Awle, Motivated Life family te tukin kan tho nuam em leh beiseina daifim atan hei thu tawi kan rawn dah leh dawn a. Tukinah chuan finna tih chungchang hi tawi tein Khelila thain ka hria a. Awle, finna han tih hianin finna tih wisdom tih hi Bible ah chuan Sophia tih atanga lak a ni a. Sophia tih awmzia chu understand, hrethiam tihna a ni. Chumi awmzia chu finna han tih hianin thil hrethiam, thil kal hmang hria tihna a ni thei awm e. Awle, vawikhat chu Mosolman lal ropui tak mai Sulemana khanin Juda mifing tak mai hnenah hianin zawhna a zawt a. Sakhua hian sakhaw pathum, Kristian, Mosolman leh Juda ah hian eng sakhua hi nge dik ber tih kha a zawt ta a. Tah chuan Juda mifing khan ngawi vang vang mai a, engvanga min zawt nge niang aw tih kha ngaihtuah a. Mosolman a tih chuan dik a ti lo. Aw, tin ama zahawmna tan pawh khan a dik chiah lo a. Tin, Juda a tih chuan a zawt tupa kha a thinrim dawn bawk si a. Tin, Kristian a tih phei lek phei kha chuanin ama sakhua, Juda sakhua kha a phatsan ang deuh thaw kha a ni dawn si a. Awle, Lalpa, ti hian i zawhna ka chhan hmain thawnthu pakhat kan sawi lawk ang a. Vawikhat chu lal pakhat hianin zungbun ropui deuh mai hi nei a, chu zungbun chuan thil tih theihna a nei a. Chu zungbun thil tih theihna nei chu a fate hnena pek vek a duh a. Mahse a fate, a fapa pathum a nei a, a fate ah khan pek bik a neih chuan an intithiam lo ang tih a hlau bawk si a. Chuvang chuanin zungbun a ang chiah dang pahnih kha a chher ta a. Zungbun chu pathum a awm ta a. Tichuan a fate pathum hnenah chuan khang zungbunah khan a pe ta theuh a. Tuma hnenah chuan a khawi kha nge a original, a dik ber tih kha a hrilh lem lo ta a. Tichuan, chu lal chu thi ta a, a fate pathum chuan lalna an inchuh ta a. An zungbun kawl theuh chu hei hi zungbun original, a dik ber chu ni an ti vek a ni. An inchuh buai luai luai mai a, engtin nge kan tih tak ang an ti a, tichuan roreltu hnenah an kal ta a. Roreltu hnena an kal chuan roreltu hnenah chuan heti hian an ti ta a, an vai mai chuan ka pa khan zungbun hi a original min pe a, ka zungbun kawl lai hi a dik a ni, a tha bik a ni an ti vek mai ni. Tah chuan a roreltu chuan heti hian a ti ta a, I pa khan zungbun ropui tak mai a pe vek cheu a, mahse he zungbun ropui tak inneia hi Inngeih nan emaw, hmasawn nan emaw, hmang lovin intihvuivai nan, aw, inlungrual loh nan, lalna inchuh nan inhmang a. Tunah phei chuan theih phei ni sela insa a hlum vek deuh thaw in duh a, chuvang chuan in zungbun pakhat mah kha original a ni thei lo. Kha in zungbun kha zungbun original, zungbun tha ni sela Inlungrualna te, hmangaihna te, inngeihna te a thlen ang. Chuvang chuan inzungbun khawi mai hi a original ka ti thei lo ni, a lo ti ta a ni. Chutih lai tak chuan Sulemana chuanin Juda mifing hnenah chuan, Ani chuanin a khawi ber kha nge a original chu ni ta ang tiin a zawt a. Lalber, ti hian ka chhang ang che. Sakhaw pathum zingah khan sakhaw ropui ber min zawt a, Mahse ka chhana chu hei hi ni, eng sakhua pawh vuan la, remna te, hmangaihna te, dawhtheihna te, midangte hriatthiamna keng sakhua nih lo chuan a enga mai kei chuan a original a nih ka ring lo ni, a ti ta e ti a ni. Awle. Indopui chhuah hma lawk khan Europe ramah khuan hripui a leng a an ti. Tichuan a tute mah kha inngaihsak thei an awm lo a. Mahse, Kristian te chauh khan an rinna avangin midangte an buaipui a, chuvang chuan Kristian sakhua pawh nasa takin a darh pha niin thei a ni. Awle, tukinah thupui ka ngaihtuah pui lo ngaithlatu zawng zawng te Zawhna ka zawh duh cheu chu hei hi ni, tuna i sakhaw vawn mek khan midangte rem tur te, midangte hmangaih tur te, Midangte laka dawh thei tur ten a kaihruai che em? Chutiang ni lova, i inhmanna, i sakhua inhmanna, kohhrana i awm mekna, tlawmngai pawla i tel mekna khan midang ngaih theih lohna lamah a hruai che em? A hruai che nih chuan thufingte bung 19 ah khan kan hmuh chu hei hi a ni. Lalpa ṭi hi finna bul a ni ti. Midangte ngaihtheihna te, midangte hmangaihna te, midangte hriatthiamna te kan nei lo chuan finna kan nei lo tihna a ni. Finna nei lotu chuan Lalpa ṭi lo tihna a ni. Mahse khatah han kan tawp mai thei lo. Finna kan nei lo nih chuan Jakoba ziakah khan engtin nge kan hmuh? Finna nei lo chuan finna neitu Pathian hnenah dil rawh se ti. Chuvang chuan tukinah hian midangte i lo hmu mawh thin a, midangte nen remna i nei lo va, midangte nen in inkarah harsatna a lo awm a, tin, i sakhaw vawn mek te, kohhrana i inhman mekna te khan engemaw inlak hran bikna, midangte laka indah chungnunna emaw, midangte laka Inlak hranna emaw, inkawm bik let letna emaw a hring chhuak a nih chuan in en let leh rawh. Thufing te ziaka fin a neitu kha i ni lo tihna a ni. Lalpa ṭihtu i ni lo tihna a ni tel nghal bawk a. Chuvang chuan Lalpa ṭih hi finna bul a ni. Fin a nei lotu chuan Lalpa dil rawh se. Chawlhni, keini Adventist tan chuan vawiin hi chawlhni a ni a. Chawlhni vawinia kan hman ni ah pawh hian Lalpa ṭihna hi finna bul a ni. Lalpa ṭihtute chuan midangte an hrethiam a, midangte an hmangaih a, midangte harsatna dem mai lovin an pheikhawk an va bun ve ṭhin a ni. Midangte hrethiam tui ni em? Finna thinlung nei tui ni em? Lalpa zawk ang che. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.